Tun hma deuh khan he thu hi Facebook news group hrang hrangah an post nasa hle a. Mahse an ziak tlem ang reng hlawm si a, hriat chian chak awm tawk lekin an ziak a ni ber mai. Chuvangin ka rawn thar thawh tha ve leh a ni e. A tlangpui kan sawi hmasa phawt teh ang. Indonesia rama Sulawesi state chhim lamah chuan Toraja khua a awm a. Chu khua mite chu hmanlai atanga Indonesia ram leilung fa dik tak te an ni a. Toraja tih chu tlang ram mite tihna a ni a. Mihring nuai li leh si nga vel an cheng a. A tam zawk chu Kristian niin Muslim tlem an awm ve bawk a ni. Hmanlai atanga an pi leh pute sakhua chu Animism a ni a, chumi awmzia chu thingbul, lungbul biak tihna a ni. Chu an hmanlai sakhaw biak dan zul zuia mithi an sawngbawl dan chu khawvela an hming thanna pakhat a ni a, a rap awm ang reng hle bawk a ni. Mithi ruang chu tlang chung lung khawkrawk kar pukah an invui thin avangin mihring pangngai tan ruang han indah ngaihna a awm lo va. Chuvang chuan an puithiam ten mithi ruang chhungah chuan tulum, evil spirit, an luhtir a. Tichuan mithi chu amahin a ruang an dahna turah an kaltir mai thin a ni. Chipchiar deuh zawkin han sawi leh ta ila, mithi vui dan leh sawngbawl danah hian hnam tinin mahni hnam tih dan phung bik kan nei hrang theuh a. Thihnu thlarau awm dan leh kal zel tura rin dan pawh tam tak a awm bawk a ni. Indonesian hnam pakhat Toraja ho culture ah chuan Walking Dead tih a awm ta tlat mai. Thu han sawi mawi nana tehkhin thu ni lovin a tak tak mithi kal thei sawina zawk a ni. Toraja hnam hi South Sulawesi tlanga awm an ni a. Toraja hnam hi an traditional house, wood carvings, ancestral houses te an hming thanpui hle a. Chungte chu Tongkonan tiin an sawi mai thin a ni. Amaherawhchu chung in ai pawha hming than zulna chu an la nei leh ta cheu mai a. An mithi vui dan danglam tak leh an thlan mual awmna mawlh hi a ni. He hmun rapthlak tak, mit la em em bawk si hi Toraja khua khawlai mai atang pawhin a hmuh theih a ni. Khampang sang tak mai chu mithi ruang zalh nan an han ker awng fur mai a. Bawngki leh symbol hrang hrang tein an cheibawl nasa hle a, mithi zalh nan an hmang a. Amaherawh chu he thlan mual hi Toraja culture a mithi vui dan ti ropui em em tu leh khawvel hmua pho chhuak tu a lo ni ta a ni. Toraja ho hianin thihnu thlarau awm chungchangah hian rinna nghet tak an nei a, chuvangin mithi sawngbawl dan pawh an duhtui hle a. Thlanah zalh tur pawhin hun an awh rei hle a ni. Mithi chu fai taka bualin Tongkokonan ah an dah thin a, rethei leh sum nei ve vak lo te chuan mahni inah te pawh an dah mai thin. Toraja mithi vuina hun serh hmang tur hian senso a tam a, an chhungte hmun hla taka awm te pawh an kal kim vek a ngai thin a. Ruang chu tlang panga thlan ker kuakah kuang chhungah an zalh ta thin a ni. Hetia mi a thi atanga a thlan tur ker chhung nen hun a duh rei hle a, chu chuan chawlhkar tam emaw a thla tel teh meuh a awh thin. Hei vang hian an thih hun a senso tam zia hriain chumi atan chuan an inkhawl thin a ni deuh ber mai. Hei hi khawtlang tan pawha thil pangai lo tak leh hun hlimawm lo tak mai a ni thin a ni. Toraja Society-ah chuan thihna sawngbawl chhung chu a rei hle a. Chu mi chhung chuan mithi thlarauin zawi awi dapin a kawng tur a lo sial a. A kawng sial chu Puia, the land of the soul tih a ni. Hetih hun chhung hian an chheh vela a thlarau cham reng an ngaih avangin ruang chu minung angin enin an chei bawl a, thuamhnaw mawi tak an hak tir a, an tifai hmun hle bawk a ni. Chaw pawh nitin an hlui ziah thin a. Mikhual tan chuan thil nuam lo leh Rilru kap em em tu a tling hi alawm e. An tih tur neuh neuh an tih zawh vek hnuin an vaia kim lai chuan hun ser chu an hmang tan ta a ni. A dam laia a hausak leh rethei a zirin thil engkim an ruahman lawk vek a, thenkhat chuan vantlang ruai te pawh an buatsaih thin bawk. Hun serh hman laiin hun serh hmanna hmunah chuan an leina zawng zawng an awm kim vek a. Sunna hla sain an ngui hle thin a ni. Mi awm thei deuh chuan bawng leh vawk te pawh an hlan thin a. Heng ran te hi mithi thlarauvin thih hnu piah lamah a mamawh niin an ngai a. Ran an hlan tam leh thlarau chu a zin kawngah a kal chak ting niin an ngai hlauh thung a ni. Puithuna thil a tih tur zawng zawng an tih zawh vek hnuah ruang chu thlana dah tura paih fel a ni ta a. Thing a siam bawmah an dah a, tlang pang puk ker kuak chawpah dah a lo ngai ta a. An puithiamte chuan indawi, black magic, hmangin mithi ruang kawchhungah ramhuai an luh tir a ni ang. Ruang chu an thawh tir ta a. Buaipui leh zawn ngai lovin a thlan tur tlang chhengchhe takah chuan amahin an lawn chhoh tir ta a. Tichuan tlang panga puk ker kuakah chuan amahin a han inzalh ta a ni. Hausa pa chuan puithiam rawih man an nei bawk aniang, kum tin ruang tifai tur pawhin puithiam an ruai leh a. Anni chuan dawi hmangin ruang chu khuaah an kir tir leh a. An lo tihfai hnuin chutiang bawk chuan a thlan lam an pan tir leh mai thin a ni. Mahse chutian dawi hmanga kaih thaw a ni a, zombie anga a kal dun dun lai chuan hriatna engmah a nei lova, mi tihnat leh tihtheih lam hawiin a awm lo a ni. Puithiam dawithiam chuan a thunun vang chauh a kal a ni a, nausen chu hruihrualin khamah an khai a, Hrui a mawia a tlak thleng raka rei an khai ta thin a, chumi zawh an khai tha leh thin. Hmun sang takah kher ruang an dah chhan chu Pathianin a kawngkawh hmuh tura a hmuh theih nan van leh khawvel inkarah a awm a ngai ni. Thlan chhungah chuan thihnu thlarauvin a mamawh tur hmanrua an dah sa vek thin bawk a ni. Ruang thawmhnaw hak thlak sak tur leh tifai turin thlanah kum khatah vawi khat August thla an kal thin a, heti an tih hi Manene an ti ni. Tunlai chhanah erawh chuan kalkawng te a lo tha ta a, lirthei a lo tam tak bawkah chuan Toraja Society-a dawi hmanga ruang kaihthawh a thlan pan tir hmuh tur pawh a vang ta hle a. Amaherawh chu hmun kilkhawr deuhah te chuan an la ching tho thung a ni. Thil hlauh awm awm lem lo mah se, rilruah a lang rap thlakin a ṭih bai awm ve hran pa hrim hrim a. Thil tih nan phung dangdai tak chu a ni ve reng reng mai. Toraja hnam chin dan kan sawi ta sa sa a, mithi vui dan dangdai deuh deuh ho hi insawi leh lawk teh ang. Professional mourners, mithi suntu atana hei ar hi hmanlai atanga chin thin tawh kha a ni a, Bible-ah pawh a lo inziak nghe nghe a ni. Mithi chu sun em em anga lan an duh chuan professional mourners chu man sawiin an hei ar a, anni ho chu ruang bulah lungchhe hmel takin an tap ta thin a ni. Tunah hian hetiang tradition hi China ramah practice an lawm a, minute 45 chhung an tah chuan Dollar 500 lai an hlawh thin a ni. Taiwan-ah chuan mithi vuina kal ho an hlim viau hian mithi thlarau chu thlarau khawvelah a hlim dawn niin an ngai a. Chuvang chuan mithi vuina Taiwanese ho chuan vuina kalte ti phura ti hlim theitu tur atan lam tur bik stripper an ruai thin a. Khawkil khawr deuhah phei chuan mithi vui hi hlimhlawp thil zinga pakhat ang hialin an ngai thin a ni. Madagascar-ah chuan an thlahtu an pu thlanah kalin an ruhkawl chu an la chhuak a. Party thaw ang maiin music play tu leh zu in pawl te an awm a. An laichin te chuan an pu ruhrel thuamhnaw an hak tir chu an lampui bawk a ni. Ruhrel chu lo mawih zual deuh tawh nih chuan an thut tun tir ut thin a. Ruhrel chu a la tha deuh a, a la mawih vak lo anih chuan a mal malin an va lampui chhawk ta thin a. Party awm leh hun atan a thlan ngaiah chuan an phum nawn leh mai thin a ni. Ghana ramah chuan mithi tana kuang chu mak dangdai takin an design sak a, cell phone pianzia te pawhin kuang an siam a, chu erawh a order tu duh danah a innghat hle a ni. Chutinga kuang design an chin chhuah chhan chu carpenter pakhat pi a thi a, a pi chu khawvela fan hma thi a ni. Khawvel fan chhuah tum pawh a ni maithei. Tichuan a pi zalhna tur kuang chu thlawhna pianziain a siam a, a thlarauin khawvel a fan dawn huna a chuanna tur thlawhna angin kuang chu a ruahman a ni. Chu idea chu miin tha dangdai hle an lo ti ta phian mai a, khawvel hmun hrang hrang atangin kuang design mak pui puiin an siam tir tak sup sup phah hial a ni. Brazil ramah khuan pa pakhat che dangdai leh danglam em em mai hi a awm pek a. Kum 42 a upa niin a hming chu Lewis Querisi a ni. An khua mi thivui an awm reng rengin hmaih nei miah lovin a va tel ve nghal phat zel thin a ni. Mi thivuina a tel kim zat zatna hi kum 20 liam ta tang tawh khan a ni a. Mi thivui awm thut palh a. Tel ve hman loh hlauhin a hnathawhna atang pawn a bang ta hial mai a. Kum sanga zakua 83 a a pa a thih hnu tangin zing takah a tho a, radio-ah mithi an awm leh awm loh thu thar a ngaithla a. Radio-ah mithi awm thu puan a nih loh erawh chuan hospital leh chapel-ah mithi an awm leh awm loh hriat leh tumin eng nge thu thar awm tiin a va call leh zel thin a ni. Engemaw chenah chuan that phian a pawh a awm dawn hi le. Ram thenkhatah chuan mithi ruang hi nupui pasal a neih theihna dan a awm a, mahse nupa nun hmanpui erawh an phal lo a ni. Indopui pahnihna hun lai khan mithi nena inneihna dan chu French sorkarin a pass a, a hmasa ber a ni. Hei hi hmeichhe tam takin an pasal hual an chan nasat vang pawh a ni mahna. Japan rama Buddhist monk thenkhat chuan an thih hun atan an thih hma daih atangin an taksa an lo sawng bawl char char reng a. Tunah hian chutiang tih chu phal lo leh dan kalh ni tawh mah se, an la practice chhunzawm zel tho niin an sawi ni. Mahni taksa an in mummified dan chu kum tam tak chhung nut leh thlai zung chauh an ei a. Pottery tih tletna poison te an in bawk a ni. A kum tel a ral hnu chuan an taksa thau a lo tlem zel a, room te tak teah bawp khawkherin an thu a, kum tlem a vei meuh chuan ruang tawih thei lo an lo ni ta mai thin a ni. Hetiang lam hi kan sawi ta sa sa, thil pakhat, Earthbound Spirit chungchang Doctor Edith Fiore thurawn hi tak tak ni maw? Hriatna ti tamtu ah i han tiri leh hram teh ang. Hetiang hian Doctor Edith Fiore chuan a sawi a. Mi tam tak kawchhungah hian earthbound spirit a lut thin a, chung spirit te chu mihring thi ta te thlarau an ni a. Vanram leh meidil a kal nghal lovin thil eng emaw vangin khawvelah an cham bang a, an vak kual reng a, thlarau vak vai an ni. Thi tih inhre miah lo te pawh an awm a, an dam laia nun hrehawm, beidawng leh harsatna namen lovin a chim te an ni a. Chumi avang chuan khawvelah an tei an tei mai thin a ni. Doctor Fiorin Weekly World News a hrilh danin, heng thlarau an kawchhunga an luh leh mihring an tihbuai duh thin hun leh bulpui ber chu mihringte chak loh lai, rilru hah lutuk lai te, damdawi emaw, zu emaw in vak vaka taksa chak loh lai te a ni thin a ti a ni. Kawchhunga an luh hian nghawngna tak tak leh na vak lem lo pawh an nei thin a, thenkhatah chuan thihna hial te pawh an thlen ve thei thin a ni. Doctor Fiorin a damlo a enkawl zinga 180 chu Earthbound Spirit te zar buainin a sawi a. Chutianga mithi thlarau i kaw chhunga an lut a nih chuan, heng han han sawi tur te hi i awm dan a ni anga, i fel hlel hle tih inhre mai ang che. Pakhatna chuan, i taksa chau hle ang. Pahnihna, tun hma ang lovin i mizia danglam anga engtin emaw i lo awm hui ang. Pathumna, I chhungril emaw, i bengah nangmah betu che hre thin ang. Palina, i mizia bawraw sawt hle ang. Pangana, i thil hriat rengna a tha lo tan hle ang. Parukna, thil i ngaihtuah ding thei tawh lo ang. Pasarihna, i taksa awm phung a danglam anga a chang phei chuan i duh loh danin i awm thin ang. Pariatna, i rilru a chi ai anga i buai deuh mup mup thin ang. Pakuana, chhan awm lovin i rih zawng a lo tam sawt ang. Doctor Fiori hian thlarau tihbuai leh kawchhung lut sangkhat lai a tidam tawh a, chutianga tihdam dan method thenkhat chu i han sawi leh teh ang. I kawchhunga thlarau kum tel teh meuh lo awm tawh chu i chhuah tir thei ni. Thlarau vak vai, kawchhunga lut ho hianin thusawi an nei thin a, an mi hmangaih an chhungte pawh an sawi thin. Chuvangin thlarau i kawchhunga awm chu A zai ngaiin i biang a, chhuak turin i thlem tur a ni. Vona erawh an ngai thei lo hle thung a, mi kawchhunga awm tur thlarau an nih loh thu leh mi pangngai tak an nih thu i hrilh thin tur a ni. Tin a taksa a thi tawh a, mi thi tawh a nih thu hrilhin a thlarauin i taksa a luah thu i hrilh thin bawk ang. I kawchhunga a awm avang khan hlawkna a nei lova. Nangmah leh amah a intina mai cho a ni tih thu chu i hrilh thin tur a ni. Khawvel chhuahsan turin i thlem ang a, a mi hmangaih ten an lo nghah reng tawh thu i hrilh bawk tur a ni. Chu hmun a thlen hunah chuan a taksa ropui tur zia leh a nawm tur zia te i hrilh ang a, meidil chanchin erawh i sawi tur a ni lo. Aman a sawi chhuak a nih pawhin chutiang a awm tak tak lo tiin i hrilh zel tur a ni. Chu hmun chu hmun ropui, nuam leh muanawm tak a ni a. A thil mamawh leh duh zawng zawng a awm kim vek thu i hrilh bawk ang a, kal nghal tur a thlemin i malsawmna in i thlah liam dawn nia tiin a sawi ni. He thuah hian demonic possession lam ka sawi tel lo tih erawh in lo hre dawn nia. Tin, thil pakhat kan hriat reng tur erawh, Krista nun i neih tak zet chuan hetiang buaina hi i tawng ngai lo ang tih erawh kan zep tel hram ang e. Thil pakhat ka hre chhuak zawk mai. Hamlet thawnthua thlarau ri thei, chawl hahdam rawh tih thu te pawh kha ka hre chhuak thar leh rum rum mai.